Mizo pasaltha thawnthu ngaihnawm Hawlha khua kha bung 70na ziaktu R Nelson-a chhiartu Marina Hauhnar Lalmanga an sun. Lalpa Lalmanga thih zan khan ar reng reng a khuang lova, an uiin a sun bawk nen hla an phuah a. Vanhnuai Thangpa Lalmanga thlafam zanin Sangsarih khua kan bawh ar a pau lo ve. Chhiarthlang ar in khuan rel lovin an sun e, vangkhua ngui ruai e Lalmanga thlah nan an ti a. Mahse, a hnu rei vak lo ah chuan Kawkpui a Tuahzawl Lal Lalchungnunga chuan hla in a rawn deng leh ta ṭal a. Khawlhring tu chuan Lalmanga a fam ta e, Lalchungnunga'n tunge ka do tak ang le? an ti chu Zukbual Reiek khaw tlangval ho thin a khei zak mai. Engmah tih hun lah a ni si lo. Hla in an do let a, Lalmanga a fam val zawng kan zam lo ve, Lalnu Lunglianin ropui a rel dawn e, Lalchungnungan do tur a hmai lul lovang, Zukbual chhuih thang kan thleng hial ngial mai dawn e, Lo ngai rawh sangkhaw val kan tlawm ngai lo, Zadeng pa in khua hlei a nei lawng e, an ti ve ta a ni. Lalmanga hi Reiek a kai hmain nupui nei tawhin Bedo West Phaileng bulah a indang tih a chiang a, chumi hnuah chuan Bedo atangin Reiek zuana ziak an awm a, Rulpui hlim khawbul Lalmanga hmunah kai leh phawta ziak an awm bawk a, Lalmanga hmun a awm bawk si avangin a dik zawkah a ngaih theih. A kum erawh rinthu vek mai a nih avangin innghahna tlak a ni lo, a hun awm vel chhuina ngai ang. A fa u berin a thlak ni a ziak an awm a, a nupuiin ro a rel ta ni a ziak an awm bawk a, a hnunung hi kan zui ang. A fate an la puitlin lo a, chhungpui nu bukin ro a rel zui ta a, nu rilru zau leh puitling tak a nih avangin Lalpa damlai ang tho khan a khua pawh a enkawl a ni. Lalmanga vua leh vang Leichinte khual khua mi an ṭin hnu pawhin Lalnu buk i khawhar hnemin Mualkil upate bakah ramhual leh thawk awm chhungkua mi thenkhat te tal chuan chhun lamah pawh rei lua sa lovin an lenpui reng a, an titi a, zu an khawn a, vaibel leh tuibur an zu a. Nupui sun tawh tuah chuan nupa tang then hi zawng upain an lo ti ngai a, koki lehlam sahthlak ang a ni e tih hi a lo dik na meuh mai. A chhangchhia a chhangchhia in nu tel lovin kan han in hnuk zet kha zawng lung a zing teh e. Zinga ei rawng bawl, tui chawi leh buh hak loh ngawt pawh tih tawh nak a laiin den loh chuan ei theih ni si hek lo le. A za buaiin kan buai a ni hawt e. Kang a han var a, a thlai chi dahna ber lah hriat pui hek suh i. Arbo kan zawng ruai ruai reng mai chu a nia. Fate hriat hlau chung chungin a rukin mittui kan hru fo mai. Thlawhhma zu thleng ila, changchi vawr, thlamsak leh buhtuah pahnitha kan tan lai pawh hawp khawp thar ve tawn tawn khan mahni in kan han vai hma ta nia, fate chawm zawh loh mai hlauhawm deuh a ni. Chunga Pathianin bawkkhupin min bih reng a. Thing del lo, lung del loh na chu le an lo lian ve mai a, kan heti ve pawh a, mi an thih phawt chuan a rilru mitthla a rawn inlar zut zut mai chu ni, a ti a. Pasal chhun tawh pakhatin a rawn chhunzawm a, A ni teh tak e, mipa chu mipa in ni a, hmeichhia in pasal kan han sun zet chu a hrehawm tih hian a sawi phak lo, a rapin a rapthlak a ni ber mai. Keini pawh kha fa te te pali kan nei ve tawh a, a u ber pawh thingtang kuai rual lek a ni tiin min han peih loh san ta mai si a le. Pa thawh chi zawng zawng nen a fawm kem tur chuan rilru leh thain a tlin mawlh lo. Lo vah ni se mau pakhat pawh la kit lo. Thlam sa turin ban pakhat em pawh la phun lo ka nia, lunga zingin ka va mang ang tehlul em. A ruk chang a ni nem. Ka mang ang hi ka tap chhuak hawm hawm fo a, fate ka ti hrilh hai leh si. Awm ngaihna vang duh teh a nia a rawn ti ve bawk a. A ni ngawt mai, nupa tang then ngat hi zawng a ruahin a ruak huau mai chu ni. Pahnih maw kha pakhatin kan han kawp chiah chuan rin ang reng a ni lo. Mipa leh hmeichhia hi zawng inkawp tura khuanu duan reng kan lo ni e an ti sap sap a. Lalnua an kai zel a, a ni hi zawng lal ngang a nia, ei bo bar zawn a tul hran lo va, a zia tak a awm ang chu, lunglen erawh a pumpelh bik na hek lo vang a, rorel ah ni se upa fel tak tak. tak kan nei a, haihchham chang a awm pawhin an finchhuah zo mawlh ang an ti zui nak nak bawk a. Hmangaihna kawng bum boh kha Lal ber a thih tak avangin a hmei zinga hnuhnung ber Hauthangi nuthlawi hmeltha chu a tlawng awl leh tawh a. Lalmanga thih hnuin thla khat a liam leh ta bawk a. A thlawi hnihna lah kum chanve pawh a la tling lo a nia, Lal lakah fa a hring hek lo. Mahse, buaithlak tak awm chu nau a pai niin a inhre tlat a, thla khat han awl mai chu a awm ve a, thla hnihnaah pawh chuan a hmeichhe hun chu awl leh ta si. Hrima chu a hrilh vek tawh a, a ruk tein an inkawm ve reng a nih kha. Mahse, tu fa zawk nge tih lah hriat ni tawh si lo. Lalchhung ten an rawn ta neih si chuan a fa a tlei hma chu pasal nei turin chang dang a kan a thiang dawn lo. Chu mai a ni lo, an fa ni tura an duh kha an inkarah a tla zep kumkhua tawh dawn a, han innei teh reng pawh ni se, Hriman fa bik pahnih a lo nei tawh bawk sia, chhungkaw rem a kawkalh lutuk tur an ngai ngam lo dun a ni. An innei a, an fa nih erawh chuan chung chu a fihlim duak dawn si. Chu chuan an rilru a tibuai ta a, Hrima chuan a fa a nih theih a rin tho avangin a iai chuang hek lo. Mawi leh mawi lo pawh thlu thei niin an inhre ta lo va, hnawhsa rum taka inneih an rel dun ta a ni. Hrima chuan a pa hnenah a thar thawh leh a, hnawhsa rum taka inneih thuai a rawt chawt mai a, fa vanga inneih rilruk tawh karah Lalpa a lo tla zep a nih kha. Hrima pa chuan a la hma deuh chuan a hre nain a hma lama an chanchin kha a hai bik lo. Mahse, tlang ngaihah mawiin a hre rih lo a ni. Hrima lah chu kum 40 a lo kai ve dawn tawh nen muang chan chi niin a lang bawk si lo. Hrima pa chuan a thian bul kap hre va pu Vawmphunga chu a va bek bawr ta a. Vawmphunga chu pafing leh mi tawnghmang thiam a ni a, an ngaihtuah vang vang a, tihdan tha ber a hriat chu a rawn phuh chhuak ta a ni. Ngawi teh Hrima pa, Lalpa ber a thih tawh miau a hnu chuan engah kan inkilh tawihna tur zeng awmin ka hre lo. Mahse, Lalnu khi hmin phawt a tul ber a ni. Lalpa lah silaia inhliam avangin a thi a nia, amah kan chan bawk, a silai chan bawk, hmui chuk chu ri dun i nu chan loh kan chang ta si a. Hrima lah tu khawtluk loh a ni chhap nen, a silai siam thar hian Lalpa chu ral ila, Lalnu lusun kan chhawk zaw ber lawm aw chu. Hriman rem a tih ngai chuan kei a ngaihah a aia tha ka hre hauh lo mai, Hrima thu thu ni teh se, a ti a. Hrima chu an rawn dun ta a, ani pawh chuan a kumte chhutin neih thuai theihna kawng apiang chu bawh ruak ruak mai hun tawhin a hre ve sa bawk nen tha a ti hle a. A tuk zingah chuan an thian dunin Hrima mei pek silai chu puiin an inzui chho ta pawh a. An rilru tak chuan an huphur ruin Lalnu ngaihna thiam zawng a nih loh mawlh an hlau dun a, titi zai pawh an chhat thei meuh lo. A hla lo bawk a, kar lovah Zukbual khua chu an thleng chho ta a. Lal upa pakhat vengthlang lama awm chu an tlawh chho a, khawi dangah a lo la chhuak lo bawk a. An thut muan zu tlem an khawn hnuin Lal in lam an pan ho ta a ni. Lal upa te bakah pitar putar nau awmpa te pawn lo awm hlawm a. Lal kawtah chuan khawi mu puan bang hi a lo vir let vut vut a, chung lamah mu van lai hi khawhar awm takin kaw lek loh loh pahin a thlawk kual delh delh bawk a. Kawl kil lamah chuan mu chhia an leng dum nuk nuk mai bawk a. Lalpa an sun ve ni mai a mawi a ni. Pa titi hria leh Lal upa te chuan Lalnu chu an thut hual tal a, titi pahin vai bel an pak khu laih laih hlawm a. Pathlang lamah chuan zu bel a inhung tlar dul a. Dawn a inthiat far a, a duh duhin an khawn bawk a. An ni va lut chu upa minin a lo chhawn vat a, a khawi lam ral nge tihnak a laiin Hrima pa te zuk ni chu a silai nen meuh in va hlauhawm ve le a lo ti hlut a. Vawmphunga chuan khawiah hlauhawm lah lo ve, ka silai siam hian Lalpa han ral rawh u tiin min rawn tir a nih zawk hi a ti a. Upa min chuan a chuti kawng zawkin maw? Lalnu tan pawh vengtu tha te a zu ni dawn a, Lalchungnunga lah in hla in min vawm rawl nen a han ti chu Lalnu thin a khei zar mai. Hei lo liama inralna ka mamawh a awm lawng e, ei leh in tur ni se khua te zarah hniang hnarin ka nei. Tawng thu chhe lo ranpui ni se dai velah an kawi nguah nguah a, silai nei tur chuan a man chauh pawh ni lo, hlate khuaah lei tura kal a la ngai dah a. Kan awm dan tur lah sawi theih ni hek suh. Khawhar pawh a reh hmain lei do kan nei lovang tih lah kan sawi thei hek lo, a rawn tih zawm a. Hrima pa pawh chu a thaw huai mai. Upa min chuan hah pawhin hah ang e, inchhawl a hal ang, hah zu i zu ho teh phawt ang, a ti zui zat a. Zu chu an khawn ho leh rih a, zu an khawn lai chuan Lalnu chuan duh tawkin khawn teh u, Hrima reng reng pawh lo tel ve tur a nia. A ni lo tel se chuan ka silai thar chu vawk te chumin ka han tui tur a le, a ti a. A aw pawh a zangkhai vahin an hria a. An hlim ru hle. Silai chu an han en chhin a, an kap a, a puak tha kher nghe nghe a, an lawm khawp mai. An titi zel a, naupua pakhat chuan mi khawhar lai den chhen a, Lalchungnunga min han tih dan kher kher chuan min run ngawt mai. Kan tlangval ten hla bawk a, an chhan letna kha tha viau mahse ka duh khawp hlek law tih takah chuan tu khaw ngam loh thlan rawn rawt ngam thangthar hrilhfak tling lal khua kan ni ngai e. Ar nghal chu ar nghal ve kin a thlak ngai kha maw? Chet hun chu kan la nei na be vang a lo ti ve char char bawk a, an sawi zui ta nak nak a. Kan lusun hi tlem in han kiang se, ralpui kan la rel ang chu. Chhiat lai pawh zah zo lova do tur duh hrim hrim a nih ngai chuan a duh chu kan pe khawp ang mawle, a duh aia nasain kan pek nghal loh tiin an inchham thinrim hlawm a. Vawmphunga bawk chuan khua a tlai dawn ta, haw lam te pawh han hnai ila a tha tawh awm e, Hriat pawhin lo hre ru ve chawk ang a. Hrima leh kan upa Suaka fanu leng lehkha inhmel duhin nikum fa vanga innei tura thu an thlun laiin kan Lalpa kha lo tla zep ta si a, Hrima tan eng han sawina chi ni ta hek lo. A ngawi ral ta kha nia, kan heti tak si ah chuan khaw dang lah a hawi thei bik tawh si lo. A lu sun hlim chhawng e ti mah ila, hel leh mai a rem lohna a awm dawn em ni? tiin Lalnu hi kan han rawn duh pah fawm bawk a nia, a han ti chhuak ngam ta a. Lalnu chuan, Engah chuan nge a rem lovang ni? Thisen lah a la pal hman na hek lo. A neitu ber a awm tak si lovah chuan kei a lo hauh thu a awm lovang. Pi leh pu chenah chhungpuinu lo chu pasal te ber an thihin phuarin kan awm ngai na hleinem. A khawhar hnemtu leh lo kuangkuahtu a hmuh nakah chuan a vannei a ni mai ang chu a lo ti ve a. An lawm thian dun hle. Upa min a lo tawng chhuak ve leh a, mi rilru zau hei ang lalnu kan nei chu kan va lawm em? A ni tak a, a neitu ber a awm loh hnua inphuar tir reng thu la awm hek lo. Tha te te a in inrem theih chuan kei pawh kan lalnu thu kha ka zawm zawng tak a ni, a rawn ti ve a. Hrima pa chuan duh a ngaithiam a thiam lo thei in ni na meuh mai. Kan upa sawi ang khan kan Lalnu rilru zau zia kan hriat belah ngaiin ngaih tha takin kan ṭin thla ta nge, a ti a. E, ṭin tawh u, lam kal ngai in la nih kha, chelh rei chi in ni lo ve, an ti hlawm a. Lungmuang takin an haw thla ta a ni. Kal lam ang lo takin an hlim dun bawk a, an titi thla dun bawrh bawrh a. Hauthangi pa lah mihrang ni hek lo, hrima rorelpui ber a nia. Khatia an lalnu berin thu tha min thlah takah chuan kan palai zui tawh mai ang chu an ti dun a, an fate chanchin lungchhiat thlak ang reng tak si, mak taka an tan hun tha rawn inher chhuak leh lawi si chu tui takin an sawi dun a, Arpuia lungchhia, Sanghara lunglawm tih ang mai ni berin an hria a, pheikhai zang taka penin ni tlak rualin hawlhah bawk chu an thleng thla ta a ni. Mizo pasaltha thawnthu ngaihnawm hawlha khua kha bung sawm pariatna a lo chhuak thuai dawn. Min lo nghak reng ang che.